pathianin kho vela siam khan thlai tin reng thingkung te an lo tro thin turin leine na chuan thu saya ti chuan thlai tin reng ti chuan lo tro ta a chung thlai te chu le ta chu lak ran an ni chuan an lo thita thin chutiang bokin tuya anung cha te sangha te an lo am lo nuk na turin tui ne na chuan thu sei le a ti chuan sangha te chu tuya ta lak ran an ni chuan an lo thita thin pathianin mihring te siam lo ne ro kha chuan kan an puin keimani ang takin mihring siamila tin ama le ma chuin beta thunga chuwangin mihring chu pathian lakata akal bo chuan Thihna chuan alo nei ta thin ani mihring hi chang chawin an nung lova lalpa ka thutin chuakin an nung zawk ani